September ni kumsang ni som khan zanlai ani tep to tia mi pakhat hian mang ang takin 911 chu avakola chuta chuan in chunga tanga silai ka ri sia in man mo taka in kong khar hon nuwa achunga abial nu kil khata lautlureng le selaya ka ni nge lang a mu thu awasoya police ne na chuan chulai mun chu thlengwa tura shilngal bukin ama po deputy inspector police ani ve thowa chumi kho a police ni mek ni in heta phone abiak police a thian de chuan anron kaldon thoin an lo changta ani ole tunchuma kan khis ngai thak tur hi chumdanga kan ngai thak thin ang lo deu ani dona he khesi sia thiam har satak mi thiam thahnem tak inrol na ni in he khesa hian state attorney pakhat le private investigator thiam tak tak eng mozat ba ka medical officer paliti inrol na ani a tin heba ka hian ngai dan le rin dan sang sangin he case omdan hi mi tena anzel din ani nge kumsang ni som September thla khan kumsom ni palimi misel o konile chu abial pa Jeremy Bengsanen Saint Augustine Florida ancheng dona Saint Augustine he luilian tak kama omro in Florida state mar chaklama oma police enkol na hnoilama chuan St. John's County hnuai omni in heta an Sheriff police hoto hi Florida a chuan sarkar mi chora alian pol angkha ani ome ti chuan St. John's County a hian miseli o Scott O'Connell chu Sheriff deputy anga thokin heta hian a deputy poi Jeremy Bengsanen ani shatana Scott a chuan a unaw nu nen Jeremy a chu in hmel tirna ani hnuwa chuan an lo in ngeina ta hle a kumle a phei chuan miseli chuan Jeremy chu finin afano kumlimi Alexis nen an pathumin an cheng hauta ani miseli hi mi harwang takle mi hlim thei tak ani ba ka pon lama chua thilti vela po chua wa vel lam lom chi ani a heba ka hian u thatak manifa te ngai sakle ngai to em ni in arim rem athokwal ve nol ranga achang phei chuan afanu ne na anin tunun nan na pani te thokhialin fati ta na theitop chwa thin mi ni in an soi September ni in misele chu abial pa Jeremy ale a unaw pa Scott atenen Saint Augustine amphitheater a concert in hautorin ro manna an siam ta a heta hian miseli chuan afanu Alexis chu a unaw nu te bula da in an pathum chuan hun hlim omle nuam tak an hmang ta hloma ma se anjinga chuan hlim velo pakhat om tatlat mai chu Jeremy ani in ani hi amu ta follow zan khwa thaka concert so ha in an thlen nu po in ani chu amu ta la off renga hei mai ne lavin rin lok ngai na omlo khopin thilrap thlak tak a thlengta aloni zandar som pakhat le minute som ni in Jeremy a chuan police te phone in a ina abial nu chu ka hlum ani thole ron kalwa tur te in awashila chumi pa chuan ama po St. John's County a thokve tho ani thote a soitel nge ti chuan police lam chu ron thlengwatin Jeremy in an ron thlen chuan police chuan misele chu chauka le sitting room in kar kil dewa an hmu'a abula chuan Jeremy an inviana atani anna atana ahman pistol le akong shen chu an hmuboka heta hian pistol chu adana atanga lak chhuani in pistola light om chu mi en aloni a tin pistol mo pakha chu miseli ban dinglam bula chuan lo omin silai muka chwa to ruak pahni chu room kila hmu ani bok ani ti chuan miseli mudna bulvel le a in chung chu thla fil fai taka lak ngal ani a heti lai hian damdoi thiam lampo ron thlengve ngalin an thei angin miseli chu an han boy puina in chan thei aloni to lo miseli chu amhuna chuan aboral thu an puangta a heta miseli thina huna thlengma sa te police chuan Jeremy chuan zurim anam thu an soya hei mei ba ka miseli thina hian Jeremy a hian hanlung ngaina le torna atilang mi lawa chu chapa a thin rim phian zok le ngal ani ome chumi hno chuan police lam chuan miseli par chauka om chu an enchiang le a chuta chuan ID velte an ti felpa chuan damdoi bur pahni an mutatlat mai chung damdoi te chu depression lam damdoi aloni a mase anei tu minga ero Jeremy Bengsa chu chuangkalin chutiang damdoi chu miseli ki kor ipteya po alo umboka chung thil an hmu chuan police chuan an thian pa Jeremy chu interview nei pui ngalin miseli thina hmun bor vela tho chuan ani a heta an interview na hian Jeremy chuan
pon lama a omlaya thil thleng ani tho soin pona abai ka tanga a chhok tur chuan a ina tanga thom a hriat thole silai kari nge nia a hriat tho soya chumi hnuwa in chu panwatin a bedroom lama mi anom nia a hriat awangin lu atuma ma se alawin kalsi heti la hian silai chu pok le in a bedroom kongkhar chu tharum nen alu theita a chumi hnuwa miseli chu a hmu thole police te a call tak tho soiboka tin Jeremy chuan chumi zan chuan a thian nu miseli nena anin hnial thote chumi awanga miselin kalsan atum thote baka in an thlen hnuwa anin kar tho chu thale angin a soimaya amai ro chu in chunga lo ve ma a thil a thlen tak tho a soibok ani miseli thina chu adar chak viak maya chutia adar chak ta ka chuan Jeremy thian tipo police station atanga ron thleng ta sup supin alo thleng thara piang chuan rin nge sa aneya chu Jeremy thu soi chu adikang ti chu ani hlom thung ti chuan miseli rawang chu kanti medical examiner Dr. Frederick Hobana chuan a enchiang ta a heta hian miseli taksa zuwa om thua soya ma se damdoi reng a om lo thua soi thung hei wang hian a ke kor iptele upper sa damdoi om chung sia a taksa a damdoi an hmulo chu thilmak tak ani ome miseli chu aka a silai ka ani awanga thini in report ze ani ta a tin Dr. Frederick chuan miseli meeting lam ko vela hliam thuk vak lo pil vela om tho soitelin hei hi silai ka chhuana muruak velin ati hliam na nia angai tho asoya chu mai ba ka miseli hian lo inviana angpo ane lo anga langin alua hliam omboka chuti lain Jeremy kota po hliam te na omve in hei ero miseli ruma om avalu childona kongkhar vela ati pemnia soi ani thong atopa miseli taksa han enchal ne hnu chuan Dr. Frederick chuan miseli thina chu mani in ti hlum ani tia thoti tlu tange nge in chu police lampo in atira tanga anrin kha ani reng ani ti chuan miseli thi hnu ni som pani hnuwa Jeremy beng sa chu police lam chuan interview an nei puile a ma se dan angmai maya ti hlotlin ang chau ani ti hriat le in heta hian midang an interview ang nilavin thiam changsa angmain an interview ani oma tin Jeremy hian Sarif nena miseli case po chu ahma in alo chher to boka ma se hi dan phal lo thil ni in an interview na po ama hian a soi chhuaka ma se engma han chui zuina a omlova Jeremy chuan anin hauna awangin miseli chuan hetiang thil hi atitania angai tho asoile a ama iro chu miseli thina chungchanga hian amel shat nai waite zinga Jeremy chau chuan miseli chu mania in that ani ringa ma se miseli chungte ero in an oi theimul lo atleiro lai chuan miseli chuan depression le thin ur in sum theilo na chu ane nge maya ma se kum inge muzat a har san hi alang chuak to ngai lo thung hei mai ba ka kumli liam ta a fanu Alexis ane khan miseli hian anun siam tha in atum ati ro ba ka amma a thil omte chu a fanuta na ti zel du naril ro apu chawa hei wang hian engwang ma in a fano chu kalsan adu achung te chon anjing theilo hei mai ba ka hian miseli hi a hnalama te kai sangin dei khera athok me ka a thi kara changa a hnathar thok tur ani nge lopo thajjo ka wangle ama po in no mati awang hian hetia mani nuna alak mai hi arin omlo zia achung te chon an soina sa hle a hei mai hi alani lo Jeremy Bengsan miseli nena anin kar asoi kha diktok lavin miseli chungde chuan anjing boka achan po khamini athi ni khan miseli chuan unaw nu Christine hena Jeremy chu then adu thole chumini lala a then fel atum thu alo soya heta hian unaw nu chuan zanlama konsa takal an tumna po chu thulngal turin thuro na pe a ma se ticket te an lei fel to awangin kal chu atum tho alo ni hetia miselin Jeremy a then atum chan hi a una mi chha ti chuan an shiveka a chan po Jeremy hian angai sak thalawin a kop ni heltia a hriat wang ani ber miseli le Christine in biakna text message le a una passport anena anin biakna atangin a chunga thil thleng tur hi rin lok theideu anita a ma se anjin lo ema wangle an be seimi alo thil ani awangin anjing hlel ngam lo ati thei ome Christine nena anin text na te chuan afanu Alexis chu thataka lo enkol tura intiam tirin afanu chu lo hlim se ti chu athun nung ani a
heta hian Christine chuan hlau thong viau nge in engthil nge thleng tia awa zo chuan miseli chuan konsa zo lama kalo ho ang ti chawin aron chang thung hei me ba ka a unau pas ko ta hne na athu thon nong ber po lexi kha thengil so ti chu ani tlat mai ti chuan miseli thi atanga kar engemaw zat aliam hnu chuan a unau te Sina te Jennifer te Christine le Scott te chuan St. John County Sheriff Office avakalin Sheriff Office a tho Lieutenant Bradley chu miseli khesa masona an nei lo an wazota heta chhana an don chu miseli khe chu ti top ani to ti chu ani tlat mai ma se a unau te chuan an thiam lo hle maya an text message te chu police te en fiatirin miseli khe chu en non torin an ngen zuya ama iro chu police lam chuan an sha tur chin sheto in ngain miseli chu mani in ti hlumtia an chin che afil thlap to tho an no shelta a hetia an unau no fin fiana thatok tak po om silawa mani in ti hluma an chin che angot awang hian skota chu angai dan ani lo viawa an vai chuan anin sum zo lo ani ber heta hian skota chu police ani awanga ache dan moi lo an ti awangin sheriff deputy ani na atang chon choltir ani le ngala anu peti po sheriff office a chuan clock anga thokve in an fanu mi thania an rin chu police lamin enga ma a an ngai saklo chuan a thinlung atina hle maya chu mai ba ka afatin chui thatora an ngin na te an ngai ven lo awang chuan she om ati hle ani chumi kum sang ni som ve ka chuan St. John's County Sheriff atan chuan awei thumnan David Sora chu thlantlin ni le in amma tumni phe kha chuan khingpui po anei mi alo nge a heta tang phe chuan Sheriff David a chu alarin mitinin an chiveka ma se mi puilam chuan misele khe chu hongthar le turin an norna saviau maya heta hian wanei thlak takin thali mek mi puilamin an dil ta ka chuan Sheriff po chuan Florida Department of Law Enforcement hna misele khe chu hlan chong le tange in Florida lama tangin investigator Rusty Rogers sa chu miseli khe chui chiang tur chuan ruat ani tahlawa ani hi mi viak thatak alawni bok nen miseli khe sa thilfel lo te chu chui chu atum ro hle maya a thi dona engma hnu chhe anei lo awangin Roger sa chuan miseli ril ro putmang achungte atanga zon chu atumin achungte a interview na atang chuan miseli thi na chungchanga hian police lam chuan a engama ma in miseli chu mani intilhuma an pu ngal ringot ti te po a hre theita a hei mai ba ka ahun malama Jeremian kot athak vel po engma ala report lo awangin miseli chu thiam no zoka ngai an hingal top ti chu Rogera mu chwa chu ani a tin miseli anna atanga akai sanate athi ni atanga ni hni maya CPR training anei tur thole athi zanvek po hian a thianu mendi nen in mu an tum thote a shet phale zela heiba ka hian miseli chuan in an chho san hmalok po in abe ka theihil pal awanga alet le thole makeup te asyam thatle thote a shet phata boka chu mai lani lovin Jeremiah in bulvel atanga thil lo sia an omle omlo chu Sheriff Office lama tanga police kalte chuan an lo zong lo shima thu shetu an omkha an lo ring lo ve top mai aloni ma se detective Rogeran karni vel miseli case a khoi nu chuan Jeremy in bul naya ommi pakhat mai po ni lo mi pahni lain September ni hni zana thil thleng kha soitur an lo nei tlat mai hemi te hi Jeremy in bul nai te omni in meichia pahni ani a Rogeran akom na atang hian thil makle be sei lo tak an mu chuak le a chung meiche pahni a interview na chuan chumi te chuan September ni hni zana khan thinrim taka in hau thom an hriat thu an soya an hnuah meiche mang ang au thom le chanpuina dil thom an hriat thu an soi ve ve a ma se chutia chanpuina au thom an hriat hnu lok chuan silai ka ri hre chhun zomin chumi hnuah meichia in chanpuina a au thom chu an hre a chu po chu silai ri in chhun zom le in an hnuah ero thom an hre talo ni in an soi ve ve ani he thil hian detective Roger chu ati boy hle maya heta tang hian miseli thina chu police lamin an boy puidan ang mai kha chu ani hmel talawin alang thei tatlat mai ma se a case a serious awangin detective chuan aruk thei ang bera mala ngalin Jeremy ate in how thom ni oma sia meiche pani te chu polygraph test do soilo test na an nei tirta a ma se an pani chuan dot an soilo ti achang ta be be si
he case lang chang ta chu Jeremy chu police lam hian pa ngai takin an chui lo ti chu ani ome he mai ba ka interview pa ngai nei pui ni lovin a then om nai vai te thil zo chian an ni lo ba ka ama thu sei chu la ka ni maya he wang hian he deputy hian adu dan danin abial no thina hi alo siam chop ani mai lo mo ti chu rilo zo na om ani ta a heng ba ka hian an chui zel na a chuan Jeremy a kor chung lama ti sen lo ka in chu thi sen kai chu mi se li thi sen ngei alo ni a maktak mai in chu ati sa thak po chu konsa ta akal lai mi nen ai nang lo tlat mai le ngala ma se kan sei to ang khan Jeremy hian engma a thopui ti hnen a hian thil soi tamlem lovin anni la in an lo zot bok lawa tin thil maktak pakhat la om bok chu DNA chungchang ani in Jeremy pistola chuan mi se li DNA le a fingerprint te chu aom ngei maya ma se Jeremy DNA emo a fingerprint emo engma hmu ani ve mi alo mai he pistol hi Jeremyan chhun lama po a hna a ken ni in chuti laya engtia DNA emo a fingerprint emo om mi alo nge ani chu thu chuan detective chu ati boi hle a chuta pistola chuan thisen kai reng om lo le ngal boka ma se pistol bul hnai vela ero thisen akai noi loi si he mui ba ka Miselin damdoi aparsa a ti chuan a DNA om mi alawa a damdoi e chin ber chuni se om tak po ani ome ti chuan rin hel tur tam tial tialin silai mo pakhat chwa dan chuan detective ril ro chu ati boile deutlat boka hei wang hian poi khoina hmuna thil ani dan ang chi a siam chale theimi pakhat a ma po a police officer lo ni to Jerry Finley chu a roita ani Finley chuan a theito pin poi khoina chu chui kerin a report pek na a miseli case chu thlerna tlang dang atangin detective chu a entira chuta chuan a hmasabera miseli chuan abial pa Jerry pistol chu ala chuak thei reng angem ti chu ani a heta hian police house la hi midangin an lak chwa theilo na torin invena thatak a omawangin chu miseli tan a harsat aringa chu ba ka pistola light om chu minol puin olsam taka ti en thei ani silo awangin engtin nge miselin alai chu a on mai theile ti te ba ka pistol kap tu omna chu uluk taka chui ani boka heta hian a pistol muruak tlak na atanga lang thil hriat andu awangin Finley chuan silai voice som pariat lai akap chin nge a heta tang hian amuruak room kil maya miseli ruang hnung om tur chuan akap tu hian akut veilam aman thiam nge angai ni ina soita a chuta chuan miseli thizana kut veilam mang om chun chu Jeremy kha ani tlat mai Finlian a chuizel na chuan damdoi thiam miseli ruang en tu doctor hobona po chuan ti dik lo anei ni in aring hle boka a chan po Finley chuan miseli mit kawa hliam om chu pistol mruakin a hliam ani aring theilo ani hi chuan miseli chu anin ti boina lama pistola chhotni in angaya hetia arin dan le fin fia na sang aron lan chhuata ka chuan damdoi lam thiam doctor hobona po chuan miseli khe chu a en non le a chumi hnuwa ahma a result azia mani in thati chu midangin an ka tin a thlak vele ta ani heta tang che hian tol tha khe serious tak chu an khoi donin ang ta hle a detective Rogeran a chhuizel na chuan September ni hni zana Jeremy Bengsa ina police officer wathleng ma sa te kha awa bichiang le a ani po chuan atira tang khan thil fil lo omin an lo hrengeya ma se an ring hnal ngam lo alo ni reng maya chu mai ba ka a interview puina po khan anni chuan Jeremy in an lo chi atang khan an tan thadon lo nia sia in chu an ril ro alut ngala tin Jeremy chu engtin ma lo in soi fia lo emo lobing khon lo ma se police officer te chuan tol thana khesa an chwa ve photo awangin a omzia an chat thiam ngal thote an soiba ka hemi no hian miseli ruang omna le pistol omna te an en le a hi pistol apaina nen lam ala omwang po ani theya apaina atanga lak chwa po kha mipa ngai tan chuan thil har sa tak tur ani thote soin miseli chu mani in that ani an ring lo ani bermai hengba ka hian an soile zelna a Jeremy thin chia chungchang te soilangin a thin remna control theilo ve tak mai ani thole zuwa ina arui deuh phei chuan a in som theilo thote an soibok ani heti la hian a thente ero chuan a tir tang khan kan thlenma atangin
mania in ka phloma kan ngai ngit mia an lo ti ve mek boka thil dang kha chu hmuma se mani in thati anjin dan kha so son theilo ani deuh top mai ani ber ti chuan detective Roger report chu ho tu lian lama thlen ni in anni hian reporta Sheriff office te na he thena hi in kung kaya an shet awangin chui thatorin prosecutor Brett Kinga an ruat ngala ani hian Roger po chu a kom le nge a ma se Brett Kinga chuan miseli thina chu medical officer pathum ten an enfia alorin deuh top awangin chumi te thuto pa chuan mani in thati chu ani vek tlat si heiba ka hian ahma alo enfia tu Dr. Hobona medical report po enchian ani le a heta hian mitam zokin mani in that ani anrin wang ani mana ani po chuan ahma loka angai dan chu thlak le in miseli chu mani in that ani ti in thu khar le tlat mai Brett Kingan amirin te pathuma tanga ain nga na chu miselin ama lo in ve na om liam emo pim emo anei mi alo tia an soi chu ani a hei wang hian mani in ti hlum ni nge in angai ta a ma se an chui chen a thil soifia har sa tak chu miseli mit kawa hliam om chu ani le a heta hian an thutluk na adik ani chuan pistol ka khan a thlen thei vek dona tin heng mi thiam ti zinga a hruai tu atana an ruat chu Dr. Predrag Bolak ni in ani hian angai dana chuan miseli hian pistol chu akut veilam a thiam lo lam zokin a letling zongin alua ka tumsin aking ani ring boka amit ko hliam chungchang ero miseli hian pistol aka hian pistol hi a hmalam zongin aron hur chho angai dona ma se he hi thil thleng theilo hul hwal ani thung a chan chu silai reng reng hi malam ni lovin hnunglam hoya a ngor thin wang ani ber Brett Kinga chuan Dr. Bulaka thil soi chu fin fiana pangai ani tok lo ti in apom talawa hetia apom lo hnu hian Sheriff Sora chuan report ama a lo siamin alo chhuwa ve ringot maya ani hian a hnuai thok Jeremy chu engwangin nge Rogeran arin helti chu hrethiam lavin angai dan ani lo bura report phek za somnga pahni zeta thui chu Sheriff chuan a chhuwa nge hei mai ba ka detective Roger chu mania fin fiana siam chople amirin hel du a bia tile waran pa ngai nei lawa poi khoina kai hnoi chuiti in a report tel ve boka hetia a report ta ka chuan ho to lam chuan Roger po chu anron chui vele tatlat mai alo fil him lo ani chuan a case khoilai chu an chol tir tari don ani he case hian mi thiam tam tak ati boya wangle police lam anin rol deu awangin alar chakhle a hei wang hian private investigator lampo in shiat chiana chuive an chak ema media tilam la in hel reng le ngalin The New York Times te phei chuan in lama kot in thlak chungchanga police lam na thokte an shem dan ti chanchin bu an lo tar langa hei hian St. John's County ya mi puiril roa po om tharterin miseli khesa bok an let le thin ani private investigator pakhat phei chuan Sheriff office atang chuan lekha poimo sang sang zong khomin fin fiana tharlam nen lam azong chuak veka ani hi kumsom thum pariat mi Eli wastok ni in kum khatvel lai chu arukin miseli khe chu lo chui to in miseli nu peti nen po anin bichal he ani ome amai ro chu January ni somthum pakhat kumsang ni som pakwa jingdar sari vel aron ni chuan Eli fapa a thian ti ina ariak chu an ina awa hoa thlabar le mang ang takin apa chu ka hlum ani tho police ne na awashil tatlat mai police lam chuan chinchang an zo chen hnuwa abula silai alo om thole ama silai nge ani thote an shat belta a heta hian Elia Khan ama zana afapa chu a thian ti ina riak torin ashila a chan po thil engimotak achunga a thlenarin wang ani ome atu kaloni chuan Eli wastar ka chu ama ina nge ka hlum aloni thut maya alua ve thau ka ni in miselinu peti le Elia pa te chuan an fapa boral chan chu miseli khesa ain rol na satlu tukwang ani anjing bur maya chu mai ba ka apa chuan afapa khan achunga thil thleng tur a shelok nia soin a hlo thon dan te ngai to chuan a om hle ti in a soi boka ti chuan a thi na chu Putan Sheriff County ya chhui tura pek anita a police lam chuan toma rin hel po nei thelavin fin fiana engma han hmu tur om lawa ma se Elia thato hi Elia mishiat nge ani arin om hle thung a chan chu aina luruk na hnu ma engma hmu tur om lawa chu mai ba ka an chena litera condominium security achat ema wangin lo ru khar sa tak chu ani ve shim shim boka
hei wang tak hian putan kan tia police chuan elia case chu misili thina nen a inzom anring lo ve tlat thung ti chuan hun aliam zela misili chungti ero anril ru adam thei tlat lo anma ani sum sengin damdoi lam thiam Dr. William Anderson chu misili ruang endik turin an roi le a heta hian misili ruang chu haile ni in autopsy an nei le a heta Dr. William an ayanna hian Dr. Hobanan kumliam ta a hmu mi alo thil a hmu chuak tatlat mai chuta chuan miseli khabiru chu atlia thu reportin he a khabiru tliak hian miseli case chu mani in that ani theilona aron tar lang ta zut maya chu mai ba ka Dr. William chuan hetianga hliama torna hian chan pakhat chau anei nia soin chu midang ani nam hnoi nge ni ti chu ani ta a ti chuan a report to pa miseli chu tha nge ni thoin a report ta ani heti la hian Scott O'Connella miseli unau pa po kum thum zet choltir ani hnuwa anna a thokle tura somle ani a chu ani pu in alo pum ve mai buka serif sora chuan Scott hena chuan Jeremy chu athiam lo hulhwal anga soivelin an unanu thina a amo phurtu ber anga a hriat thu alo sila ma se chu tiang chu angai dan tak ani mi alo thung serif sora chuan Scott na zom lom na chu kumsang ni som pathum ni puilai khan ro man sakin heta hian Jeremy tan choi moina asiam sakle dai boka tin Jeremy chu poi khoitu ani lo thole atwar tu anga soin ama anril helna te po chu da thavek turin Scott chu asom ta a ti chuan Jeremy beng sa chu kumsang ni som pakwa thleng khan deputy na la chel ringin media pakhat abiak na a miseli case chuan anun ahong thole zanlaya te a in kota mi ron kalin tual thatu ti te a anron aule ngot zel thote asoya chuti lai chuan miseli ta na rorel na dik du tu te chu an la om reng thawa hun eng mo chen aliam le hnuwa serif sora chu kumsom paruklai atna thokin kumin kumsang ni somni pathum kumtir lam khan head of investigation da chhauni in Florida le Arizona huam chung en kolta a Detective Rusty Roger po kumthum hnuwa a case atanga chwa zalen ni in anhangai chu thokle theya siam ani taboka miseli fanu Alexis O'Connell po lo thanglian to in an chung kwa in anu tan ton thleng hian an la be fan reng ani